Nu. Lal api i chhel em kha aw. Nu. Nang chu lo tuar hram hram rawh aw. Nu. Chhel em kha nang te zawng. Vawiin hi Sahmul phah thla ni 21 kum 2025 November zirtawp ni a ni a, kan channel thlirtu zawng zawng te chibai kan buk cheu a ni. Nimin lam khan Zo Inspiration lam ten an ual lama an post kan lo hmu anga Bualpui H Lunglei District ah Pitar khawngaihthlak tak mai Pi Thanhliri kum 77 mi chu amah chauha khawsa niin misualin a in an rawk thin a, hemi man chhuah an tumna lamah hian he misual ti mai ila kum 14 mi mipa rawl thar hian na tak takin a lu ah tum eng emaw zat a chhu a, hei hi thu kan dawn tirah chuan tum 14 vel lai mai a lu ah hian a chhu ni ten sawi a ni a. Tichuan Aizawl Ebenezer Hospital ah November ni 14 2025 tlai lam khan a boral a. A tuk inrinni ni 15 ah vui liam a ni a, he chanchin hi keini pawhin a tirah kan hria a, rawn dah turin voice record te pawh kan la thlap tawh a, amaherawhchu rokhawlhna awm avangin kan rawn dah thei lo a. Tichuan tunah hian he thil thlen dan kim chang chiang zawka hi mipuite hriata puan zar a thain kan hria a, amah Pi Thanhliri kum 77 a inrawktu man chhuah tuma ruahmanna siampuitu leh a ruang va hmu hmasa a, engkim bawihsawmtu a fanu Pi Lalruatpuii, Pi Tepuii kan be dawn a ni. Pi Tepuii chibai le. Aw, chibai le. Kha thu hmahruai kan sawi nual tawh a, engpawh ni sela i nu vanduaina pawi kan tihpui tak meuh meuh cheu a in vanduaina tawh. Kha thil thlen dan dik taka kha a bul thum atangin mipui hriata han puan zar law law kha hei social media lar em em tawh a maw? Nang a tir te atanga buaipuitu i nih angin thil thlen dan kim changa kha min han hrilh ta che. Aw, tihian kan sawi nghal mai ang a, ih ka nu kha zingah a lo kal a, ka nu hi amah a hmeithai awm ve, boiler te vula awm ve a nih avangin ih a pawisa hi a bo ve zeuh zeuh a, chu chu ka nu hianin min hrilh thin a, ah November nili thaw leh ni tuk khan kan inah lo kalin ka nu in vawiin chu ka han chang ve nge a tia, chutia ti takah chuan kei pawh ka zuk chhuk a, ka nu te inah chuan ka zuk kal ve a, ka nu te nen khanin khatia ruahmanna siam kha kan ni a. India rama intihhlimna rintlak Cricket si Dinesh Karthik leh Tangia Zaman kaltlangin aw nitin a paih i luh chuan Jili spin 205 kar tin i dawng ang. Join nghal la chiang 200 free spin a awm. Cricket sa account siam la kar tin iPhone 17 Pro Max man theihna chance a awm. Tunah zawm la chiang 10,000 birthday pual Cricket atangin i dawng ang. I thian sawm la chiang 300 bonus i hmu ang. UPI leh bank transfer hmangin rang leh him takin balance a dawn theih. Hlawk leh zual i duh chuan kan affiliate program zawm la thlatin 150 commission i nei ang. Muang lovin comment sa link hi hmet la Cricket bul tan ve teh. Ka nu kha huan lamah te hianin ih vawk cha chhumna in te tak te hi a nei a, chutah chuanin ka nu chuan hetah hianin ka lo awm ang a, kawngka hi min lo kalh khum dawn nia a tia, kei khanin aw le tiin kawngka chu pawn lam atang chuanin ka han ka kalh ve mai a, kei kha thingphurin ka kal a, i thingphur hawn hunah i kawngka hi min lo hawn sak mai dawn nia a tia vang khanin ka liam ve mai a. Thing ka han phur a, ka han hawng a, ka nu inah chuanin ka tlan thla nghal a, ka nu in leh kan kan in inkar hi inhnaih te minute khat kal pawh ni lo chutiang te chuan nia ka zuk chhuk kha a kawngka ka han hawng kha ah a chhuatah hian thisen kha a lo awm ta nuai sia, kha ka huan lampangah khanin a inzam phei a, ka han kal phei kha a chawchhumna in leh a in inkarah te khanin thisen kha a lo bat ta nuai sia, chu chu amah ka hmuh lo nen khan ka han let leh kha inchhung ka luh leh hma chuanin ka nu kha ka han au ta vak a, ka nu kha ka thawm hre ve a hre ve a. Ih a lo rum ri hi ka han ka hria a, chuan a awmna lampang ah chuan ka han tlan phei nghal a, ka nu chu ah thisen nen hian a lo baw nuai a tikhanin a mutna bulah te khanin thisen a awm a. A lukham a khamah te khan thisen ti khan a lo awm nuai sia, khatia a bul ka han thleng kha amah ka nu chuanin ka hming khan min han koh nalh a te pui a ka chau lutuk tih khanin ka nu chuan min han bia a, chuan kei khanin ham haih loh leh ti loh khan ka nu kha ka han be nghal a, ka nu hnenah chuan nu tunge kut thlak tu che Ka han ti a, ka nu chuan chumi chuanin tubovin min chhu kha a ti ta mai a, kha kha kan in thil thlen dan ah ka hmuh leh ka sawngbawl dan kha chu a ni mai a. I nu kha khawi hmunah nge a lo awm kha? Ka nu kha inchhungah ama lungcher ah a lo insaseng ve a nih chu. Chu laia chu thil thlen dana kha a awmzia ah chuan khatia i nu khan ka lo chang ange a ti kha, a lo chang kha pawn a kut thlak tu ina thlakna kha pawn niin a lang em? Aw, pawnah huah a pawnah chu a in te leh ama in inkarah chuan a huan chhungah Chuan thisen a lo baw nuai a nih chu. Umm. Tichuan i a ni kha thei leh thei loin a vak lut anga tiraw khami long chair ah khan a va vak thleng tihna a va ni awm ve tiraw Pite Pui? Umm a ni hmel a, hemi huan chhung velah hian chuanin an hnu hma te ka ka han en chuanin an lo inchaih ve hle chu a nih chu ka ring a maw? I huan velah hianin ram tinah a huan chhungah hianin thisen te a lo far ve teuh a maw? An lo inchaih ve hle niang. A titu kha ni e chu a sawi chiang a, amaherawh chu Child Welfare lam te, Juvenile Justice Board lam te hmaizah loh theih lo nia puan zar phal a ni lo a, kha vang khan kan puang zar lo a ni ta. Tichuan a hmanraw hman kha eng nge? A hmanraw hman hi ka nu hi a inte ah chuanin tubauh kelki nei a tliak tawh ang chi hi awlsam a hmanah hianin a dah mai zel a ka nu hian maw? Chumi chu lahin chumi tubauh chuanin a lu ah a lo chhuam. Umm. A ni chu. Tichuan engtin nge Pite puiin han buaipui zui tak? Umm. Ka nu kha khatia ka han hmuh khanin Ih, tuala tlangval thu pahnih hi ka hmu ka ka hmuh a, ka han au a, min lo tanpui rawh u, hei ka nu inhliampui a tuar a nia ka tia, chuan sub center ah kan panpui nghal. Umm, sub center ah khan theihtawp thuin an lo buaipui ta tiraw? Aw. Tichuan, thla tirah pawh kan sawi a, tuboh khan a chhun a khawp mai a, engtiang takin nge a chhut tin A lu hmun hrang hrang a chal a, a tukhum han tih vel te bakah khan a mit ko ah te pawh khan a chhu ni te khan pu kan dawng a, chu chu engtiang takin nge i nu khan hliam a tawrh dan hmun engzat velah nge tih te maw kim chang thei ang khan. A zat tak hi chu ka hre chiah lo a, hetia an sawngbawl a ka ka awm a, sub center a thawktu tena an thui ka hmuh khan chuan a mit ko chungah hianin Vei lamah hianin vawi khat inchhutna hi na deuh hi a awm a, sub center ah khanin an thui a, tikhan a lu an han sawng bawl a, an han han hru fai khanin ah ka lo chhiar chiah lo a, hmun sarih hmun riat aia tam chu a niang. A ni tak chu. Tichuan, engtiang takin nge a nat dana kha tun hnua in han en chian leh dan khan a luruh te kha keh te khi te kha awm nual tih te khan thu kan dawng a maw a dik em? Aw dik e, hemi a beng chunga an chhutna hi vawi hnih chhut nawnna kha a nih avangin i a lu kha a keh a, a ruh them te kha an phawrh a, Chuan a lu a tukhum lampang pawh kha a khi tih kha a ni ta. Chuan a dangah pawh khanin a a thun a khawp mai a, dang pawh kha a khi a tam mai an ti. Umm. A nih chu a aw a ni. Pitar khatiang ang tak maia tleirawl tha chak inah tubo a duh tawk mai an chhu kha a ni a, A pawi hle mai a, in vanduaina tawh thinlung takin pawi kan tihpui tak meuh meuh cheu a. Tichuan, i khami i nu kha engtiangin nge Ni khaw hre lo khan a awm zui nghal tawh nge Aizawl in panpui te khan a la biak thei em? In kal dan Aizawl a in enkawl dan zawng zawng te kha min han hrilh ta che. Sub Centre kan panpuiah khan chuanin vawi hnih khat te kha chu ka nu khanin a tawng ve ta a, a bak kha chu a tawng tawh lo a Aizawl thlengah an kal khan maw? Heta Sub Centre atanga an kal khan Thingsaiah Thingsai PHC ah khanin an luhpui a, PHC ah khanin an han en a, a hliam kha khawih hleih theih kha a nih loh avang khanin Aizawl Civil Hospital ah min han refer a, chuan Aizawl Civil Hospital an han thleng kha ICU kha amah kha a lo ngaih avang khanin ICU kha kan chang leh ta si lo va, khan Aizawl Ebenezer Hospital ah min admit nghal. Umm. Tichuan Ebenezer Hospital ah khan ICU ah in awm char char tihna a ni em? Aw, awm char char a Engtiang boral takin nen lo thlengin. enkawl harsatna in tawh chhoh dan te. Umm. Amah kha an han an thlen zanah khanin doctor te khanin a lu hi zai nghal ngai a nih hi an tia. A lu kha zan zing lampang Dali Bawr velah khanin an han zai zauh a tikhan ICU ah tikhanin an nawr lut leh a, ICU ah khan ventilator hmangin a awm tawp a ni mai ka nu kha. Umm. A van van duai thlak em aw. Umm tichuan ni 14 maw a boral kha? Aw. Ni 14 kar kal ta. Tlai lam Darli bawr vel lah a boral a. Aw, chuan a khami zan khan Aizawl atangin inkhua in panpui a, tuk ni 15 inrinni kal ta dar 12 khan in vui ta a ni maw? Aw, vui. Umm, chulai chu Pite pui kha a pawi tih bak chu han sawi tur a vang hle mai a, invan duaina tawh ka pi te pawh huaisen tak maiin amah rawk fo tu man chhuah hriat chhuah kha a duh ngei mai a, tin a hma lam pawn rinhlelh te pawh in lo nei a, amaherawh chu kut manna tak kha a awm loh avangin khatiang anga finfiah tumna lamah ruahmanna in han siam dun a ni a, nangmah tak pawh i tuar dawn hle in kan hria kan lainat tak meuh meuh chauh a, khalai khan pawi khawihtu kha engtiangin nge man chhuah a nih dan leh tun thlenga a awm dan kha in hriat. A pawi khawihtu kha chu ka nu in min hrilh tawh avang khanin naupang exam lai nia amah hi sikul ah an va la a maw? Chu chu YMA ho kutah khanin a lo awm nghal a, chuan YMA kut atangin police in Thingsaiah an hruai phei a, police a kut atang khanin child welfare hovin an lo la ni awm e. Tunah taka a awmna te kha in va hre zui em? An sawi dan hian chuanin Hnahthial ah khuanin a awm an ti maw? Kan hre zui chiah bik tawh lo keimahni hian chuan. Aw, Hnahthial District kha in ni miau a, Child Welfare lam khami Juvenile Board lam khan an kawl mek rih tihna a ni, in in la hre rih a ni maw? Aw. Umm. A pawi hle mai a, hetiang ang kum naupang te maiin a khatia engvanga khati taka khawih kha nge nia inhriat Pite pui a chhan a hma khan khami naupang a khawihtu kha khawtlang hruaitute hnenah ka report dawn cheu a, Ka report dawn che a nia tih kha mi a hlauthawngin a chhut ta chiam ni ang te khan kan han hria a maw? Chu chu a dik em? Ka nu hi a tawng tawh loh avang hianin i ama tawngka kan hriat loh avang hianin engvang a chhut chiam nge a ni tih hi chu keini pawh hianin kan hre tawh lo a maw? Ka nu hianin YMA ah te hianin ka report ang che a tia a hlauthawng chhu mai a niang chu te kan ti mai a keimahni ngaihtuahna mai mai chuan. Umm. Police lam atang pawn thu dawn in nei chiah lem lo em ni khami chungchang kha? Nei lo engmah Police lam atang chuan thu dawn kan nei tawh lo. Umm. Rin thu deuh mai a ni maw tiraw khalaia yma ah report a a vo a khami a hlau ina an chhu nia han ngaih kha chu. Umm, rin thu deuh a ni. Umm, a ni tak chu. Engpawh ni sela a in vanduaina hi a rapthlak em mai a, a pawi kan ti tak meuh meuh a i nu, a nu fel tak mai, hmeithai mahni pawh in to delh tak mai, boiler zawrh a vul a khatia zuar thin, sum te pawh a theih ang ang a, a faten a in enkawl bak a mahni a Theihtawp chhuah mi nu fel nu taima tak mai tih kha a chiang hle mai a, in vanduaina thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh cheu tih kha kan sawi duh a, hetiang ang Mizorama vanduaina thihna rapthlak tak mai a tawngtu in han ni a, pawi kan ti hle mai a, report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i la nei em? Umm, sawi belh em em tur hi ka nei lo a, amaherawh chu kan thil tawn hi a rapthlak em a, buaipui AIDS ah hian hetiang thil hi a la thlen ngai a thleng ngai lo a, Khawtlang mipui pawh a thawng ve em em a, min tawrhpuitute leh min lainattute vek an ni a, chuvangin hetiang thil rapthlak hi chu kan khawtlangah hianin thleng tawh lo hram se tih hi ka duh tak meuh meuh a ni. Tin, kan khawtlang te hianin min buaipui nasa em em a, kan khua Kan khaw chhunga mite chungah pawh hianin thinlung takin ka lawm a lawmthu ka sawi a. Tin, Aizawl lama buaipui welfare awm ho zawng zawng te chungah min buaipuina zawng zawngah lawmthu ka sawi bawk a ni. Umm, ni e. Engpawh ni sela Pite pui sawi hmaih zawh hmaih che ka nei tlatin ka hria a hun kha thil i nu ina vanduaina a thlen hun darkar taka kha Dar engzat vel nge tih kha in han chhut let thiam em, thei em? Umm, zing lam pang dar 11 vel, chhun dar 11 vel. Umm, dar 11 vel a ni ta tikhan in han in han hriat kha dar engzat vel nge niang? Thil thlen atanga i nuin a vanduaina tawh atanga Dar 12 vel a inhre hman ang em? Sana kha ka en tawh loh avang khan ka nu kha khatia sawngbawl ka nih avang khanin dar 11 leh 12 inkar vel hi chu a nih ka ring. Umm, a ni tak chu. Awle eng pawh ni sela in vanduaina tawh kan sawi nawn ve leh ang a, thinlung takin pawi kan tihpui tak meuh meuh cheu a, tin pawi khawihtu pawh kum naupang te mai a ni a, khatiang tih duhna rilru leh thinlung a pu a kha. Lehlam zawng taka ngaihtuah chuan a khawngaihthlak letling hle mai tih te pawh rilruah a awm a, a nun insiam thatna hun a la nei a, insiam tha ngei se tih hi kan duhsak pui tak meuh meuh a, hetiang anga kum tling lo pawi khawihna rapthlak Mizorama a thleng hi pawi kan tiin khawi hmunah mah thleng tawh lo sela kan ti tak meuh meuh a, tuartu chhungkua in ni pawh thinlung takin kan lainatin kan tawrhpui tak meuh meuh cheu ni tih kha a hnukhar nan kan hmang ang e. Report felfai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw, keipawh ka lawm e.